Jun ni som panga sang kachakwa som thum panga tanga voin Jun ni som panga sang ni som ni pakhat YMA din atanga som riat parukna mei mit lava pathian in min hruai thleng hi lawn thu ka soya tlang sang sanga YMA bartele Lunglawn tui alliak hun sang sanga omte YMA day voi som riat parukna branch YMA Lunglawn mingin chibai kabu ka cheu Pathian Vietnam zara YMA day voi som riat le parukna chu hei kan lo thleng le tareng maya ama sain ka member puite in zawain YMA day chibai kabu ka cheu kumpuan zirna war kumata na thil siat tur trul zirlai ta na siat tur trul ka ti deuh te kong thum lek khanta lan ka dua chung ta chu heng te hi an ni pakhat da chuan kan ram zim te a hian le khathiam engemaw zat te kan om to rualin all India service ate central service ate lut hi kan datlem em maya henga te hian kan le khathiam tak tak te hian bei tak tak sela an tlin theilo na bik tur hi a om lawa tunma kan mi masa te po hetianga hian an injiak tling tam to em ani chu wang chuan kan thang thar lo om zel tur te hi he India service lampanga te tam tak lut sela kan ram tan hian atangkai na poimo em ani apani na chuan kan zirlai te thatak takin pass thina result thatak tak te kan nei thina chu baga degree sang tak tak te po kan zirlai ten an nei thin ani chu ti lai chuan he an degree nei thatak tak te le an pass na thatak tak te hi mani tan mai nilawa veng le khawtlang ta na tangkai taka mang chho turin kan le khathiam te hi kan in phui thar le ani apathum na a chuan hei tun lain kan bo ruakin azir lawa si na satakin alenga regular taka class po kal le thei ani lo ani amai ro chu heti lai hian kan zir lai te hi in tha da mai lawa thadim ngai taka ma din lama te lekha te zira reilo te exam ma chon mai turan ni na te sia thadim ngai taka bei fan turin kan in cha result thatak deya khotang le kan ram tan po mi chen fak om tak zirlai te an lo chu ngei thei hi branch YMA kumpuan chuan adu in adil na po ani pan YMA day hi member te na lim takam hang theu turin du sakna sang ber ka hlan a cheu hello mom hle mai hei tukin zinga documentation committee ten kan hun man te min han covera kan lom tak zet ani ti kha masain kan soidu hei central YMA in YMA day voi somriat parukna man dan tur min be sei angte an ron chua a zong ero hi chu hrilêng avangin hei kan ti fam kim hlei theilova a theianga ero hi chu kan han ti vea hei tukin zinga YMA day ni hian YMA flag tar ni se an ti angin ti hian flag te Lungphun ṭlanga kan han tar vea sang hrilêng zamual an liam amin duai thar te an zo rual tin kum zaleng in siam YMA sak mingan to kalen rua lung du te ang lo den ipen ang ram riang te hikan kurpui matiang song na kan tulpui ram kal siam luang azave pei khai then reng azange kan luang e don e pe tin chumi pia lama chuan ama ni veng chunga YMA Lungphun kan tiang chi te YMA thil YMA minga thingphun te pawh niang chu han tihfai te
ni sen tia hei tukin zinga hian kan lungphun te kan la ṭhenkhatte dona so lai thak thing venga kan YMA Lungphun te kan ṭhenkhatte dona ni Som thot hoa lai om lo lung rual ten ma an len fo Kuang ro sur hala om lo tur ni sang a poi le chu mi pialama chuan veng chung ṭhenkhatte han ti ang chi te le khawtlang ta na a thei anga luan chhuah ni se ti te ni a kha ni chin loka khan kan luan chhuah na tura ta na branch YMA in sum min pek te kan han dong to boka a khawtlang ṭhenkhatte la me ro hi chu kan hrilêng te tiang din mun hil ani avangin kan ti hlei thei don lowa thil poimo tak mai he de ya ti ero hi chu kan du sia hei kan khawtlang siat to chung changa kan mamo ber mai Kuang du thu sama siam lok sa kan la nei lo avangin voin hian Kuang siam hnatlang te kan la nei le dona chu po chu mitam tak a branch committee pui han ti hlei thei ha ani lem lo avangin branch OB te le Thlanmual committee OB te baka mistri sombik te nen voina Kuang siam hnatlang nei le tumani e thap fam lu su te dem tu Christiane tu an lo chi du ai sa tu hey nge galen rua lung tu te u hang lo ten ipe nang u ram riang te hi kan pur pui matiang so kumin hi pui ang reng tak le khawtlang tana thei top chua ma han lak te po atul viau lain kan hrilêng awangi ro chuan du thu asam thei lova tiang chu kan man dan tur ani ti kha kan report ni mai te se